Grace chuan i than thon le ke hi kanin nei tua kanin mangai na hi nget ani engma pet le tu che omlo alo ti let ve ta sak maya vira chuan in mangai a ani nen hian no pangte kan nelai tonga in thian to kan nia kum som pan he chung chet chu kan lo cheng dun to ne chuta mei chia pakhat khoi tong lo kal nge po khriat lo lo lang ve lol maya eng tik na ngai neya kamun min lu tur hian anti chuan Grace chuan in mangai na chuan tunge lo masa ti hian om zia nei lo thin lungin zom na zok he ni anti chuan vira chuan Miss Grace idin hun khriala ipel chin tur hriang che ama ne na in fa te pathum wang chau khana ni rom ni alam bel ve kham che anti deuh sak maya Grace chuan ka fa te hi sum don na thilan ni lo ngai dam min dir ati vira chuan chutia tong khum ve le chuan Grace chu va vuanin anam thlu ni om tak chuan an thlu der vela dong hak to da chuan ehe vira ni em vira ngei ni entinge itluk thei zo ka tin an lo kai tho nga wata nula chuan vira ko ta sen chua kan mu chuan nang hian nam thlu ni lo mo engwang nge vira hi nam thlu ka thai tu mem ni tin a lo ve na Grace chuan ka khoi lo ve a lo tia nula chuan dos soisu inem thlai ka hmuang che vira hi khovela pianist langsak le thiam berania akut hi I hliam ani chuan mo phok nei langam don am ni kan unaw nu vira hi I thik ti a khriat hang lo male tin soi sak a han tuma Grace tu tu chu Miss Thon chuan a lo dang ta dong hak tu chuan Miss Thon heta engei tia tin an hlau thong tona Miss Thon chuan Grace vira hi inam tluem nia anti chuan dong hak tu chuan o te rang mai vira hi anam thlu ni hi tin pakhat po chuan ni edik ka hmu vek lom alo ti ve boka vira chuan I than ka tha e Miss Grace hi dam du su thodik a khelo ni hi athin rem banga min khoi po ani theya ma se poilo tangai dame tin lem te lo chang hala Grace chuan du tak kanam thlumi alo min ron chel tuma ama zo ka tlu ni kha anti chuan Miss Thon chuan ka hriye ti chavena chang vira la chuan I than hey ka hliamania ina min hoi tho thengem tin alo nge na Miss Thon chuan te rang mai alo ti Grace chu alung ni lo tak zet a ringo chuan I than thon nang le vira in ka hian no pan lai thian chau ni lavin in mangai na danga umem ni ti na ngai tuane ole virai chen in tol zola chuan an dinga Grace chuan a roin I than thon enge ithil tum bek chu tin alung oi vak to lo vira chuan I than ka apartment a han chhoila kanin mulona ri to sia ti pui chu ka du nia a I than Miss Grace po hi an kal pui ve ang chu kan no pang lai thil tam taka khri om si lova an ti kwal vela ma se Miss Thon chuan an pui ko chu von chatin Mrs Thon tin ko alo ti ta mak mai vira chuan I than min fiam le toim nia nia apoilo lo thin ram lo la Miss Grace hian voina thil ti sual nei ma se thil kal to nia in thlen huna po lo hau to suang che a han ti vela Miss Thon ko chuan kanu pui nia ka dem ngai ho lowang ma se nang hian eng dik nge neya ilo se serve chiama atita vira chuan I than nang hi tia a se zo ma chuan Miss Thon chuan vira mi a min ngai em ni tunge do soi ti hi ka khriat lo ringem ni le ka khil non leon che ani hi kanu pui nia anti chuan vira chuan he hliam hi ke ma le ke ma kain siam ring tin em nia chu tiang ti tu chuan nge hlok na ka neyanga midang po anam verang kha anti chuan Miss Thon chuan mola CCTV camera te hi endik khang iduem nia atita Grace chuan a roin Miss Thon alama atang tlatani ti an khriat chuan alom ta hle mai Miss Thon chuan engti nge thodi ki thup thei ti ka mu du wang mai nia kan soi non le nge kanu pui hilo ti boi to suang che ani lo chuan ka ti chevek meng che ati ta hmia mai vira thinram lu tu po chuan Grace in rong hle mai tin
anh so thiên rem biếu maya Grace chuan thil thleng ka chu virai ma lem I chan na chaw nei ti ka khia ma sim min ring to lo mo ka ti man lo ma le an ti chuan Mr. Thon chuan khaya kan upui nei hi nang lo tu nge ka kan chuan anga an ti ya Grace chuan fiam thu lo te ka zo tang che engwanga a message si don khan nui ngai nia chuan na tu ka khan nge in ti tina zo ta a khani kha sum do na thil kan soi ni ania mà sẽ tụi nào chúng ta còn lên lại tổ xí à thôi này na ăn à về tổ bốc xí à dù vàng cần thật bụi bạc hạt khá các khối ai các khối tiêu ta nè à tu cả khan contract thì là company cả là anh này các muốn miệng lâu nè ô anh thì chuan à thôi tuần sau chú cả anh lẽ mang xe à lâu thì Mr. Thon chuan anh này lẽ lâu man cái phu lâu em nè cái nên ngày zone trong à ní dần hiện na à thằng trip to nè thì nên phim ba Grace chuan để anh mày mà sẽ mình form hoặc support là các bạn sẽ tin anh em form gì à anh nu anh luôn đậu thôi ta Mr. Thon chuan nu anh nghe hết đấy còn tia anh ti chuan Grace nạp tu cả sparkle tu kan som che ka duwa a hun lo đậu là cả lo ka này mo tin anh nuôi vợ vợ Grace chuan love o ka kon kal ve don nia tin anh han nuôi à tu cả chuan pi thon ne Grace chu spa lampan chuan an kon kal phaya bị thâu này chuan voin chu email tra zual don khop mai I pasal nam hu na chu chuan social tu hello hia lang an tia an lim don veo mai etila hian an ma nimen lama an mi ton te kha an kon hin lan le ta Grace chuan nang ni le bok mo enge ti in tum le a an ti chuan pakha jok chuan nangnu hian vi ram danga a lai chu kam chang a lain a bil pai lo chu sak ve lamo an lo tia pakha jok chuan Mr. Thon ne na ani kop ti khang chungin I lo thema ifate nom ve zana chang khemi lo vem ni a han ti ve boka pi thoni chuan kamo nu he tianga lo tingam he tu ngei ni an ti chuan dong hak tu chuan nang pitang kha he ta tang hen chuak ngal te I lo se ve tu om lo an lo ti de umak mai pakha jok po chuan nang ni mi ka theinu fa an ko hak te hi ente hem hona hian engting nge an kon kal ve ngam jok không ai thang mail devin anon lệ don ani mo nu ang bokin afanu po hi tin am husit don le maya Grace son kon changin I tong kam kha film ko te me ti boya mo sit ran hi sim teu antia dong hak to chuan nang me na in rol ching nu hian nong chang min zo ti to mo nang ai chun nong chang tha chu ka fa de zo alo ti Grace chuan in rol chinga do ta ni chu in u virai khan ram danga ka kalma khan I than thon hi anei theyam ni kum tam tak nu apo age wa he chuang lo ani lom ni chumi om je chu klom jok chu ama kha ni tunge me nu na in rol ching jok chu in kha chiang khopang chu anti ve ta sak maya dong ha tu chuan kon ko ken im hu thiam lo vem ni ama ne na in te khin tu reng in nei lo hi pakha jok la chuan una nu ado so hi ngai thadu su virai atina ni chuan ka soi sokho pang tin khoi te chuan han tuma ma se pi thoni chuan kuta han beng sewa bodika tam tak an on line ta thap mai an lau le si chu inting gan ti ta khang ka san ri phot mayang an ti ya an khal sun to halani lelam lo langa virai chu amane jong hian em ni Mr. Thon na pui be tu hian ifans te fui phuramo Mr. Thon na khiat chuan ibung wa zong zong nen luya apai vek du meng chu an tia vira chuan fin fianam lo chuan engma ka pom lo ka fans te kha an ma ni thuin an che ni kha ke chuan in ol nak nei lo an tia mane zo chuan ifui phur ti mi zong zong nan khria lo male an ti chuan pathian le ke ma ni chawin kan khia ingoi an choi midang tu man kha ve lawang tin vira chuan asuya mane zo chuan yom dan hingai to chiang te Mr. Thon in nei som na ka ta kon than to che phim khok tong che boina dang siam le to su ani lo chuan ke pon ka hum thei to lawang che tin na chwa san ta ni ka chulain I thana khan kha me chedun hun niam tak kha anei do na mo a thei lo he nei na hi dan cha dan ka zona ngai ni tin tuya mo chu a call ta hello Grace chung te kha lo va chui ro ati in nei ni chu lo thlenga
Grace le Mr. Thon te chu in kal real chuan mo ko chu ana ha chin vela midang te chuan phun deuh so Mr. Thon na pui chu ni em a mel thol he mai Mr. Thon hian a tet lai a thian a ron huai tel ti ka hoya a sir le lama nu pui le lama thian thobe kan tin an lo phun deuh so mai a le lama vira chuan Grace chung te a lo va muwa en kim in chui tu em kha Grace sual takha hairdressing room a hian a om ti in fiam an ti chuan pihan chuan te rang mai kan mit nge in alut lai kan mulom chuan hen ha kan zo hian dollar nuai nga min pek tu ha iba ania o an han tia vira le Grace chungte in ton dan alo langa Mike chuan phone lo enin athanga a ok le ta tin alo thin rim anu chuan boya imbeng dai te kha Grace kha kan hu vele kan blackmail sun som le mai don alom an tia vira ha on lut lola Grace nu te la ka zen te khai ni ma kon ti chuan Mike chuan nang hi tunge ni an tia poisa kon petu tu cheu kan hi nen nuwa hian Grace le I than thon ate anin nei dona tin kidnap tur le khal dai tur chuan a khil ta ni ti chuan le vira chuan in lo tur po engma abo bang om loving ka piang chu man mo de vinin chedonia in foi chu khuna ala theyang beka foila a chula ni chuan that mai ro atia Mike la chuan te rang mai hadam ro khai khami te khan ale nan dolok noi ni min pe a kha muna alu to chuan a gon chuak le to ho lowang an lo ti vira chuan min ring ro in zo fel huna chuan in account na paisa chu kon lut nge yang ati bokani dressing room ma chuan Grace chuan in ne nan hun alo ome lo mu hil phot ang tin do kana chuan a han mu hil phota Mike tanu fa le vira te chu an kon luta Mike chuan he me khing lak lo hi alo mu hul manani hi mole nim hlum man khangai lovin kan ti thei pha don ani hi antia vira chuan a roin thil diklo tlata kan khre chu le engwanga mu hil olsam nge mo ni le ti na lo ngai tua Mike tanu fa chuan va chelin until moi ro chu Grace lo ni reng lo tunge ni anti phok to hu mai Grace in lo khunga Grace chu anti to hu mai a chuta Grace chu mo thuam nan chuna kon kala akianga apasal le gat te po anom note menzung amni una pa chuan Miss Vira in mulo na ri ta hle maya an lo tia Mike chuan Grace minim fiam pui tu mem ni ilut lai khachiang takin kam mu sia anti chuan imol zia hi ila kha thiam na nge I mu zo Grace khachu kai o tu ka oi chaw ne kha chuan ka pasal nen hian in thil ti engkim kha helai atang hian kan lo thiang chaw ni atita Mike chuan entin nge min bum ngam zo ka tia khoi mai han tum chu Mr. Thona chuan akut chu alo mer sak vak maya ana min thla ro an ti ta chul mai Mr. Thona chuan kamma kan pui ku thla ki tum ngam velamo tin aman tir ta vek maya Mike chuan mela min thla ro ka that vek don chu tin ala awa pihan po chuan Grace chung kwa kan ni hi I uno pa mai ka kha thla ti ro kum he ti zat kan lo en kol to che kha khongai na nei ve ro min ngai dam ro te han ti chau chul maya Grace chuan chung kwa pihan he thil soi hian I zak mi la vem ni kanu le pa ten thi khan kanu khan ikuta min hlana ma se ka poisa te min lak sak ba ka min soi sain min husi tang thena ni kha min khal hi le tum ni kha te ro enting e chung kwa kan ni la ti ngam zo ka tin an vina pihan chuan nilo Miss Vira min pasan thelo wang nang ma ngai khan he theli ti tu min te ni kha an ti lia Grace chuan nang ma po in chan thelo ni kha emi te pan hi la tampui zo ka mo an ti chuan Vira chuan Grace min ne to nin in ranga ne mo tin mei chadang te kha alo roi le a Grace chuan zilin miten omnu enting e ka una nu Vira I bial pa khilak sak ngam zo mun ro pui taka in nei na ila bo sai siamo ka chua don lo che a kan tia Grace chuan Vira ifans te hi voi khat I chok phur tua a voi ni na tan ila tum le ti na em nia an ti chuan fui phura thuwa thlak lu tuk sei chu
ka fans te hi min trampui tuan an kon kal zo kan hi an tia Mr. Thon chuan vira mi mola min ngai em ni alo ti vira chuan Ethan ila kha thiam lovem ni sum le pai thu nei na le khovel khria thial khopa thu nei na ka neya Grace hian a phul lon lo che an lo ti lia Mr. Thon chuan vira if fans te hian min dan thei ring em ni atia engai ti thei chuan ang an ti chuan lio chu kon lut ta Ethan a in ne na chok boi tu te chu tu te ngen ni gan enang chu a kon tia me che pakha zok chuan min man pon se kumtling lo kan la nia khremna kan tok thei chuang lo tunge poi ti yang lo ti ve ham hama lio chuan mi mol fans gol teu in va huai ve jela ka thon vek don choni in huai sen na hian engchen nge dai kan khriang chu chuan ka khil mai chu kan ukil te hi voi khatma thu boya an tlo mai lo tin a vo taloma chung ho chuan man hal ta vek ani vira chuan Ethan enge henu a hian danglam na em a uma khati takai tron le an ti chuan kanu puyan ni tlatalom akhil ngo tha anu ne ma a chel em boka ama in enkol thei bok nang hian thiam na thatak inei ne mai thei ma se ama ne na te khin chuan phekho khu fai tlak po in lo ati deuh mak mai vira chuan ani thei lo thil thei ni lo imit del ani nge yang Ethan min lo ente pe ma hi mangai bek kha kan ni lom ni an ti chuan Mr. Thon chuan God hemi te hi ka mu phak lo ba fueng hal teu atita ti chuan boina zong an chin fel no chuan in nei na luang takin an manga lio chuan in nei hun chu ai khoin Ethan Thon Miss Grace hi inu puitan anuam le khema po e thlau thangai lowang ti in tiamem tina zota chu tiam bokin Grace po zota Ethan chuan kan ma huna hian nang chau hi ka thlang bel zerang che Grace ka mangai che ti in thu an thlung don ta anin fodon lai chuan Grace chu awak le ta nu bel chuan agai thu alo soya ti chuan in ne na chu kal pui chun zomin chung ko hlem tlang takin anom ta ni ole khami zong kha tuntuma kan kon ti chua thei hemi thon thobi ka chuna nia thon thu dang kan kon ti chok le hal dona alo chho hun ni lo chang le theu don nia